Lalianmawia Pachuau Official YouTube Channel lo thlir a, lo ngaithla thintu zawng zawng te a hmasain chibai ka buk leh vek a che u. Tun tum chu kan subject kan thlak hlawk ang a, bihchianna lam kalkanin Lalianmawia Pachuau thuziak kan ngaithla ve thung dawn a ni. Lalianmawia Pachuau thuziak hi a chanchin ziahna buah khan pakhat chu kan tarlang tawh a, chu chu a pianthar dan chungchangah khan a ni a, tun tuma mi hi Khawiah mah la ta lan loh a ni ve thung a, engmah khawih danglam lovin a ngai ang angin tun tumah hian kan tar lang dawn a ni. He thuziak hi ITC Annual Magazine a mi tura a ziah a ni tih a thuhma lamah hian a tar lang a, engtik kuma a ziah nge tih hi a hriat theih tawh lo a. ITC a a training chhung kha 1985 atanga 1987 inkar a ni a, a boral hma zawng kha a ni deuh mai a. Kum 1987 kum tir lam May thlaah a boral a, he thu hi 1985 emaw 1986 Annual Magazine atana a tih a nih a rinawm a, he Annual Magazine-ah hian a tel ve ta reng em tih pawh kan hre lo va, magazine hi hmuh tur la awm hlauh se a lo tel ve te a nih chuan nuamsa takin kan chhiar thei tur a ni a, tun dinhmunah chuan han hmuh mai ngaihna a awm rih si lo va. Thlalaka kan hmuh ang hian a thuziak hi a hnuai lam leh a sir ding lam hi a thuziak lang kim thei lo khawpin Rannung sazu nge tlumpiin a lo seh chhe nual hman a, he mi avang hian a indawt dan tur leh a inremkhawm dan tur pawh hi hriatthiam a harsa ang reng hle a. Tin, a darhsarh ang reng viau bawk a, a pen hman hi a thlak a, a bul tanna lamah ball pen a hman laiin a hnu lamah hian ink hmang fountain pen ni awm tak in a ziak leh thung a, a tawpna pawh hi hriatthiam a har khawp mai a, engpawh ni se ngaihruatna nen Kan thiam dan danin kan chhiar theih ang chhun chhun chhiar kan tum dawn a ni. He thuziak atang hian zaithiam, hlaphuah thiam leh rimawi tum thiam te laka Lalianmawia Pachuau rilru put hmang erawh a lang deuh ruak a. Thiam ang angin a indawt dan tur ni awm ang leh a lang kim lo lai te pawh a thu hma lam leh hnung lam en chungin ngaihruatna nen han chhiar dawn chhin teh ang. A thuziak thupui atan hian zaithiam, hlaphuah thiam, rimawi tum thiam tiin a dah a ni. ITC Annual Magazine-a han tarlan ve atan chuan ka subject thlan hi a dangdai hle a ni tih hriain eng emaw chen chu inthlahrunna pawh ka nei a. Engpawh ni se mi huan thlai zawng kan pet bik em lawng chu maw? A kum thu-ah pawh la naupang tana chuan Tawngkam tha leh mawi pawh ka cham a, kan tum kan rim thlu zo lovang tih pawh ka hlau hlel lo ve. Thing leh mau, thlai leh thil to te hian hun bi dik taka rimawi mumal taka an ngaihthlak thin chuan an hrisel phah e an tih tlat chu ti hian bul han tan ta phawt ila. Rimawi khawvel rawn luh a lo par chhuak tur chuan thil chi ruk, zaithiam, Hla, hla phuah thiam, rimawi, rimawi tum thiam leh a remna hmanrua te a ngai a, a khaikhawmna atan chuan a hun leh a hmun a pawimawh bawk a ni. Mizote hi mi lungleng thei tak, hla pawh ngah tak leh zai leh rimawi ngaina mi kan ni tih chu kan pi leh pu te atanga tun thlenga kan dinhmun chhuiin kan hre theuh awm e. Tunlaia rimawi hmanraw tha pui pui kan neih hma atang tawh khan Kan pi pute chuan Bengbung, Buṭingṭang, Khuang leh Rawchhem leh a dangte hmangin an lo in-awih lungleng ve em em ṭhin a. Hengte hi anmahni thluak ngei hmanga an chher chhuah ve a ni a. Hlaphuah thiam Lianchhiari, Darpawngi, Pi Hmuaki te bakah a han zai a, hnah thel te pawh ṭil ar ar thei khawpa zaithiam hmingthang Buizova te hi Mizo zingah hre lo chu an awm tlem khawpin a rinawm. Tuipui ral lam mingo kaihhruai lo ni ta nafam chuan engkimah an tih kan la chhawng nasa hle a. Russian hla te, Chinese hla te ai chuan Western music, English kan tih bik te hi chu kan ngaisang em em zawk a. Amaherawh chu ṭhangthar zingah mi ṭhenkhat ten mahni hnam Mizo hla kan hmuhsit phah dawn dawn nia a lang erawh hi chu a pawi khawp mai. Mi tih dan lak chhawn lutuk pawh hi a hlutna a nep a, mahni tih dan bik, style leh originality neih theih hram a tha a, mite ngaihsan an ni fo zawk. Sap zaithiam Jim Reeve, Elvis Presley, Cliff Richard, John Cougar, David Bowie, Anne Murray, Sheena Easton leh Emmylou Harris te zai chu hriat hran awlsam tak an ni a. Si Vansanga, Rauliana Ralte, Zira Hnamte, RTC Lalduhawmi, Lalsangzuali Sailo leh Arvan Lalzaua te zai pawh hi ngun taka i ngaihthlak chuan tu zai ber nge tih i thliar hrang thei vek ang. Kan entawn ber sap ho pawh hian mahni a style leh originality hranpa nei te hi asin an ngaihsan zawk chu. Awle, heti lam zarah hian uaikul leh zek zek teh ang. Zaithiam te hi hla leh a remna awm lo chuan engmah an ni thei lo va. Rimawi tum thiam leh hla phuahtu an awm loh chuan hla leh rimawi pawh engmah lo an ni bawk. Mizote hian hla phuahtute leh rimawi remtute aiin a zaitu lamah chauh rilru kan pe thin a, kan thlir zau lo hle in ka hre thin. Lunglen lai tak emaw awmkhuar lai taka hla duhzawng tak ngaihthlak chuan rilru ngui lutuk tur pawh min ti harh a. Kawng lehlamah chuan lusun fate leh ngaih bik nei te chu min vel zawk a ni hrim a, zaithiam te hi ṭahna thlentu an lo ni thei zuk nia le. Hetiang zawnga ngaihtuah erawh chuan zaithiam te lama rilru kan pe bik ṭhin hi a awm ve viau tho e. Chutichuan i hlimna leh i ṭahna, ka nuihna leh ka mittui fartirtu kha hla ngei khan siam chhan a neiin ṭo bul a nei a. A hla thu hian min hneh ngei mai kan ti thin a, a siamtu kan hriat loh a tam zawk a, ngaihtuahna chang hria kan tlem zawk miau alawm. Kan hla duh em em kan han sak a, mittui tla zawih zawih khawp a min fantu hla te hi a to bul tak chhut chuan lungngaihna tawp leh vanduaina tawp khawk nun atanga lo irh chhuak an ni fo. Zaithiam te leh hla phuah thiam te hian mitin thinlungah chan an lo nei lian teh emaw? Sap hla phuah thiam Henry Newman, Beethoven leh a dangte hian an hla mawi tak tak te hi an retheih lai, an nun beidawn hun laia an siam an ni hlawm awm asin. Mizoah pawh Pu Lama leh Pu Suakliana te pawh vawikhat mah anmahni hla phuah ngei pawh hmu lo, mitdel an ni a, zai leh lam hi kan hlim leh lawmna tifamkimtu a ni ti ila a sual chuang hauh lo. Dodricha hla, I hlim ang u, Lalpa fakin tih hla te pawh hi ramni tla seng lova thuneihna nei Kumpinu lal ber Victoria pawh khan lalna lukhum a khum tum khan a thlang e an tih chu. Leithan lah chuan Rimawi chu thinlung hliam damdawi tha ber a ni, a lo ti bur mai bawk a, mitin tan dik tak maw? Kei zawng dik ka ti. Mimal zaithiam Linda Ronstadt, Elton John, John Cougar leh a dangte bakah group lar tak tak The Beatles, Scorpion, AC/DC, Deep Purple, Queen leh a dangte an tam mai. Heng ho zai hi tingtang satliah hollow guitar in emaw rem ni ta se an lar bik aw zawng lovang. Zai hrim hrim chu an ni ang te chuan an thiam lutuk. Chutih rualin rimawi leh a remtute an thiam em a, hetiang dinhmun hi an thleng a ni ve chauh bawk a ni. Chutiang chiah chuan rimawi hi amah chauh chuan a famkim lo va, amah ro roah sawisel bo ni mah se zaitu emaw hla emaw a tel loh chuan hla tel lo rimawi chauh chu a ngainatute a tlem zawk kan nih a rinawm. Tin, hla hi mawi famkim turin a remna rimawi leh a remtute an pawimawh leh a, a phuahtu awm lovin amahin a lo piang chhuak thei bawk hek lo. Hla phuahtute hi an lo va hlu em? Hla satute pawh chuti hlauh. Chanchin ziaktu pakhat pawhin zaithiam ka ti em em, a zai avanga multi-millionaire tling Elton John te pawh hi a hla sak phuah thintu Bernie Taupin hi awm ta lo se chu superstar a ni bik hauh lovang a ti. A dik ngawt mai. A lehlamah chuan Elton John hi awm ta lo se Bernie Taupin hi a hming pawh kan hre lo mai thei ve bawk a ni. Mihring rilru leh ngaihtuahna te lei leh van chanchin thlengin hla phuahtu dinhmun atangin hriat theih tam tak a lo awm reng mai bawk a. Hla phuahtu pakhat chuan ka hlimin ka muang em em a ni a tih laiin a pakhat zawk chuan hlimna awm lo, muanna awm lo, ṭah leh rumna ram hi a ti ve leh thung a. Ral tawh mai se lei nin awm hi tih leh aw lei mawina thinlai ti hlimtu tih te, kei pawh chhai thar di tawnah ka her tang e tih leh fam chan hma chuan inṭhen lawng aw tih te, hla in ep leh awmze ril pui pui nei te hi. kan lo saliam ve mai mai thin zawng a nih hi le. A to bul a phuahtu dinhmun kan chhutsak thin ka beisei. Hla phuahtute hian an suangtuahna leh ngaihtuahna mai bakah vanram chanchin thlengin min hrilh a, van hmun ropui hmangaih ram khi mi thianghlim te in a ni tih hla te. Chu mi hunah chuan hlimin ka zai ang, Lalram buatsaih chatuan hmun ka chang ve ang a tih hla te. Chu mi hun a tih lai thu hi Lal Isua lo kal leh hun sawina a lo ni bawk a. An leng dial dial lungrual kimin an awi lal nun nem a tih hla te pawh. Tin, kan Mizo zaithiam Buizawa khan tlar hnih khat lekin a nihna a han ti lang a. Ka hmelmah chul sela ka zai a chul lawng khuareiah tiin sakhmelah puak ti lo mah se zaithiam zai mi a ni tih kan hre mai awm e. Kum 1935 leh 1945 vela Kan Mizo hla phuah thiam tam tak zingah khan duai lo fe fe an tam mai a, an chanchin chu lehkhabu dangah an ziak chiai chuai a, kan hriat tawh ngei ka ring. Awle, khawvel mitin hnenah Pathianin thiamna chi hrang hrang, thiam bik thil min pe theuh a, heng kan talent hrang hrang hi inchawimawi sak tawn a, kan hlawhtlinna kan inlawmpui tawn hi Siamtu lawm zawng pawh a ni zawk ang a, inchawimawi tawn hian mi pawi kan sawi lo nge nge ni tiin a ziak a ni. Khati zawng kha a ni a, he thuziak atanga kan hmuh chian tak em em chu Hla Lianmawia Pachuau khan hla phuahtute leh musician te a ngaih pawimawh zia ni kan ti thei awm e. Zaithiamte chauh hi mipuiin kan hre larin kan fak thin a, hla leh a phuahtute bakah Zaithiamte an par chhuah theihna atana mawi taka rimawi lo remtute hian hriat an hlawh tawk thin loh avangin an thlavang a rawn hauh a ni ber awm e. Lalianmawia Pachuau khan a zaipui, a thiante, hla phuahtute leh rimawi remtute hming kha a theih chen chenah mipui hriat leh hmuh theih tura pho lan hram hram kha a tum ve thin niin a lang a. All India Radio lama fam chan hma chuan tih hla a sakpui. Helen Zaithankungi chuan heti hian a sawi a, Hla inchhang kan record tum hian Mawitea chuan kan pahnih hming hian a puan thei angem tiin All India Radio lam hotute a zawt a. Anni lah chuan ani hi artist a ni ve si lova a theih lo ang an lo ti a. Artist ka nih ve pawh an lo hre mai lo a. Ka hming tih lan hram a tum te kha min duhsak zia a langin a rilru te kha a lo van tha tak em a ti a ni. Auto atanga a record a cassette cover hmu phak chuan in hre vek ang a, a cassette cover ah khan rimawi tum saktu a musician te hming ziah lan a nih hlawm kha. A tana mihlu leh tangkai te kha Lalianmawia Pachuau hian a hre reng thin a ni. Tin hei bakah hian hlawhtling tur chuan mi tih dan la chhawng mai lova, mahni a tih dan chher chhuah, style leh originality neih pawimawh zia a tarlang bawk a ni. A hma lama kan sawi tawh ang khan a thuziak hi langkim thei lo chin a awm a, chung langkim thei lo lai te chu a thu hmasa lam leh a hnung lam nen chhui dawn a, a zawmna thu ni awm anga ziah zawm zeuh zeuh a ngai a, tin hmun thenkhat lai chu kalkan mai ngai lai te pawh a awm a ni. A originality a bo vang tih ka hlauh em avangin thu inhmu rem lo deuh lai te a tawngkau chheh thlengin khawih danglam loh, chulmam loh, A nihna ang angin ka han chhiar chhuak a ni a, tlema lo bah deuh lai te, inla lawn tha lo lai deuh te, a tawngkau chheh hmanna pawh chuti zawk chuan ni se tih tur tam tak pawh inneih ka ring. Chutiang chu a lo awm a nih pawhin hrethiam thak chunga in lo ngaihthlak sak ngei ka beisei a ni. Lalianmawia Pachuau Official YouTube Channel lo thlir a, lo ngaithla thintu zawng zawng te in zavaia chungah lawmthu ka sawi e.